Kum 33 mi Vicky Brown chuan a bialpa Lucas Martins-a nena an inlaichinna chungchang a sawi chhuak a. A bialpa hi a zawi hlei thei lo. Ni khatah tum za vel chu inpeih atin a awm thei a ni awm e. A chauh thlakin a tlin meuh lo tih a sawi. An pahnih hian supermarket-a intlarna atangin an inchhar hlawl mai a. An inngaizawng nghet tang reng viau a ni awm e. Lucas hi an vah chhuan a. An bazarna a ni emaw, thingpui an in a ni emaw, khawi hmunah pawh engtik lai pawhin a inpeih at reng thei mai a. A bialnu tan chuan a buaithlak ta deuh. Lucas hian dik lohna a nei em tiin doctor a inentir tawh a. An buaina hi medical lama dik lohna a ni lo tiin an lo hrilh a ni. Lucas hian a hmaiin hetiang hian a awm ngai bik lo niin a sawi a. Pathian nu ang maia a ngaih leh a ngaihzawn em em Vicky chhar hnu erawh chuan inpeih loh lai a nei thei ta meuh lo niin a sawi. Min rawn lem vang pawh ni ngai lo, min rawn en se emaw, min rawn bia se chu chu tawk mai, a ti. Vicky pawhin engtik lai pawhin a inring at reng mai a. Kawng khatah chuan a lawmawm viau rualin kawng lehlamah chuan a hahthlak ang reng. Gym ah kan kal a ni emaw, thingpui kan in dun a ni emaw, hetiang hian inngaizawng dang hi an awm ve thin em tih ka hre chak khawp mai, a ti. An pahnih hian an khawsa dun lo va, an inlaichinna erawh chu tih ngheh deuh deuh an tum thung. Vicky sawi zel danin a bialpa hian ration pawh hmu mah se a tuk zingah chuan a ngai te bawk a ni thin a. Titi pangai mai mai, kar tawpah chuan tlangah i lawn te ang tih te hian a lo inpeih nghal at zel thin, a ti. An pahnih hian kum 2020 inkharkhip laia intawng a ni a. Kum hnih hnuah pawh a tir phur zualna kha a la reh tak tak lo niin Lucas-a chuan a sawi a. Midang chu thla emaw kum khat emaw hnuah an zuai mai thin a, keini erawh chu kan la phur tulh tulh zawk a nih hi, a ti. Bihar misual rual hi an che theu neu lo khawp mai, Police Station lem an siam a, thla riat hnuah chiah man chhuan ni. India ramah Police Officer leh sipai lem a chan hi thil danglam teh chiam a ni lo. Heng dan kengkawhtute hian hlauh an hlawh vang a ni pakhat ang. Bihar-a Banka khua erawh chuan misual ho hian inbumna atan Police Station lem an siam a. Police Station tak tak atanga meter zanga vel a hla Hotel-ah thana lem hi an lo siam ve hmiah mai a ni. Police uniform haiin badge leh silai te pawh an nei ve thlap a. Police Station emaw tia rawn pantute, thubuai theh luttute hnenah thamna pawisa an lo dil a. A chang leh Police hna awm chungchangah te, rawn pantute harsatna chinfel kawngah te pawisa an lo la thin bawk a. Mi zatel chu an lo bum hman tawh tura rin a nih bakah an thuneihna an hmang sual nasa hlein a rinawm bawk. An Police Station lem siam hi a tak ang viau mai nia sawi a ni a. Hnathawk pawh ni khatah cheng zanga hlawiin an chhawr deuh nual a, Police hna an thawh tir thin a ni. Station dik tak awmna hre lo tan chuan hai a awl hle a. Thlariat chhung ngawt mai Police te hnar hnuaiah an lem chu hlawhtling takin an chang thei. An man chhuahna chu Police Officer tak tak Shambhu Yadav-a atangin a ni a. Banka-a Police Station tak tak zawkah kal a tum a. Police Officer lemchang pahnihin shopping mall an sak laia dawr neitute an office-a inlan tura an tihte a hmu a. Heng officer te hian silai lem an keng ta kher leh nghal a. Yadav-a hian a ringhlel ta khawp mai a. Officer pahnih chu khawi Police Station a mite ngei nih tiin a zawt a. An chhan that duh lo vangin Police Station tak takah thu zawh fiah turin a hruai ta a ni. Police Station lem an siam tih an hriat hnuah an va zawng chhuak ta. Mi pathum an man te chuan Police Station tak takah hnan thawk emaw tiin thiam lohna an neih loh thu an lo sawi hlawm a. Cheng zang a hlawha an chhawr te kha an ni hlawm. Police lem atang hi mi panga an man a, an hotupa ber erawh chu a tlan chhe hman thung a ni. Football hi tualte vanglai kum 1960 chhovah khan sap hovin an lo khel daih tawh a. Mihringin kan khelh tanna tak phei chu BC 206na bawr velah khan a ni awm e. Heti chung hian football chanchina vawi khat chiah la thleng awm chu ball hmanga thlawna pet thlak a nei a. A pet thlatu chu Roberto Gabriel Trigo a ni. Kum 60 vel liam ta kha a ni a, kum 17 mi Roberto hian an inkhelh laia thlawna te chi rawn thlawk kual sek chu a ning hle a. Van vawr zawngin ball chu a pet ta vak mai a, thlawna chu a rawn tla nal nal. An inkhelh hi a thenin inkhelh pangai a ni tiin an sawi a, a thenin practice na niin an sawi ve thung a. Thlawna pet thla tih erawh chu hnial rual a ni lo. Roberto hi Paraguay football club pakhat tuna an thiah tawh General Jeans tan a khel thin a. Thlawna pet thlak tum hian ball chuan thlawna khawlah tak mai a fu a. An inkhelhna atanga meter 200 velah a tla ta niin an sawi. Thlawna khalhtu hi Alfredo Lirt a ni a. General Jeans fans ruh kawl a nih bakah Roberto nen hian an inhre tha viau bawk a. A thlawna chu inkhelh a awm nikhua chuan hniam deuh takah thlawh tir a ching riau mai a. Roberto ning hian engtik emaw chuan i thlawhna hi ka la pet thlak sak ang che a ti thin a. Alfredo hian pet thlak a nih hma chu thil thleng theiah a ngaihsak lem lo. Roberto hi tunah chuan kum 80 mi a ni ve tawh a. Thlawhna pet thlak chungchang kha chiang fakin a sawi thei tawh lo a. Mahse hriat danin kum 1957 February thla a President Hayes FC nena an inkhelh tum niin a sawi. Inkhelh laiin Alfredo chu hniam takah a rawn thlawk leh ta ngei mai a. Corner an pet zawh chiah a ni nghe nghe a. Roberto chuan ball a la lawk a, thlawhna lam hawiin a pet zui ta a, a fuh ta ngei bawk. A rawn tla tak tak erawh chu rin phak bak a ni. An inkhel chu an chawlh pha det a, pilot a tha tian hriat hnuah inkhelh chu a pangaiin an chhunzawm leh mai bawk a. He inkhelah hian Alberto te hi si hnih faiin an chak a. Alfredo pawhin thinrim nan a hmang lem lo. Thil thleng khat em em mai a tawng chu a nuih liampui ve mai mai bawk niin Roberto chuan a sawi a ni. Football sawi takah chuan Slovakia club pakhat TJ Tantran Balog hian khelmual an nei common lo khawp mai. Khelmual leh mipui thutna inkarah rel kawng a awm a, tuihu rel a rawn tlan khu luih luih zel. Balog khua hi mi sanga leh za vel chauh chena a ni a, an football stadium hi an larpui hle a. En turin khawvel ram hrang hrang atangin khualzin an pungkhawm thin a. Rel hi khualzin tan bika service a ni nghe nghe a. Inkhel laia khelmuala han tlan tlang chu rel a chuangte tan tawnhriat danglam deuh mai a ni awm e. He stadium hi kum 1980 chhovah khan an sa a, rel kawng hi an chak lai chuan an hmang tawh ngai lo. A cheina tan tiin an hriat lem lo a, amaherawh chu kum 1990 chho velah khan rel kal theihna tura chei that leh a ni a. Khualzin rel kalna tan kum hnih hnuah an hawng zui leh bawk a ni. Rel kal laia inkhel a awm chuan inkhel tan insawrbing chu a har deuh awm e. Inkhel entute pawhin inkhel aiin tunge relah chuang tih te, tlangval hawk lak deuhin khualzin nula hmel than awm em tih te chu an lo ngaihven zawk tlangpui bawk a. He stadium hi khawvela stadium chhunga rel kawng nei awm chhun nia hriat a ni. An thenawmte ar kha an khuang peih mai mai khawp a, ni khatah vawi 200 vel te a khuang thin. An tih ngaihna hre lovin court-ah an khing tawp mai. Hei hi Germany khawthlang lam Bad Salvuflen a thleng a ni a. Kum 76 mi Friedrich Wilhelm-a te nupa chuan an thenawmte ar avang hian hun rei tak chu an inah rilru hahdamin an awm tawh lo niin an sawi a. Ar hi zingdar riat velah te a khuang tan a. Ni tlak hma chu chawlh nei mang lovin a khuang zui ta tluk tluk mai thin a. He ar Magda tia a hming an phua hi a neitupa chuan ar dang bulah a khung mai thin. A awmna sawn tura an thenawm ten an ti pawhin a ngaihsak tha duh bawk si lova. Nilenga ar khuang thin avang hian court-ah thubuai an the lut ta a ni. Frederick-a te nupa chuan arkhuang hi a bengchhen em avangin tukverh pawh an hawng ngam lo niin an sawi a. In atanga a khuan ring zawng hi an tehna atangin decibel 80 vel a ni a. Traffic tawt taka lirthei ri ang vel a ni dawn tihna a nih chu. A neitupa ve thung chuan Magda hi ar zingah chuan a pawimawh ber a ni a. An hotu chan chang a nih avangin dah sawn thei a ni lo a ti ve tlat thung a ni. Arkhuang avanga buaina hi chu kan video hmasa lamah pawh khan kan lo tarlang tawh a, a thleng ve chawk a nia.